chung ko pakhat chu thingtlang te tak te a chengin fanu pahnian neya an hlim ve hle ransa te chu an vul ve na sa hle a an tual zol nuam tak maya chuan thlatin picnic hlim om tak nei thinin biakin lama an then rual tha te chu an som bok thin an chung kwa chu an nuamin an nun chu ha dam hle a ma se ni khat chu an nun do om tak chuan top zai ron rel ve don ta em niang zan khat chu an fanu ena chu apumana tak em awang chuan bathroom avaluak ngek maya anu le pa Christy le Kevin te po chu an lo mang ang ve hle ani nu ber Christy chuan an fanu ena chunga chuan thil thalo tak a thleng ti a muthiam wat ena pum chu raipuar ang mai na lo puar ul mai ani an khuwa a doctor pathum lai mai chu an mutowa ma se eng ang vak thei chuang lo ti chuan ruam man na te chu siamin khodanga pema chutlaya doctor thiam sok pan chu an tum da ni an pem nu chuan chutlai hmuna an doctor thiam tak chuan ena puma asit chu mu mal takin an kal lo ti chu alo mu chuaka chumi en kol tur chuan film khur le zuala eile inan uluka ngai don bok ti chuan doctor ronang chuan eile in konga chuan ma an han la tran ta a ma se chu tianga an ti po chuan omzia la nei thei meu lo ani tel mai chuan ena pum chu an tual mai a chang phei chuan torzo lo khopa na te no om thin chutia apuma nat thin em awang chuan zan khat chu ena chu akhuma velin a trap na samai chu wang chuan ena chu damdoi in lama kalpui fatania ena chu an boipui ngal sok ana chan chu doctor chuan ahma doctor in lo shilang bok chuan asit wang ani thu bok chu lo shille ma se Christy chuan alo oi zo zai to lo ana dan em han ngai tuat chuan chutiang mai wang ani chu alo ring zo to lo ani chuta Christy chuan test dang te chu nei turin hantia doctor dang te chu ko mai tur te chuan ati ngal bok ma se doctor te chuan Christy soi anga anti du mai bik lo awang chuan Christy chu thin rim ta hle ron ang chuak phong main afanu chuan en kol na thatak adon ma le anat chanan chui chian ma chu hospital a chua san lo tur thu aron soi ta piap mai doctor po chuan du thlan tur danga hriat to bik lo awang chuan test chuan nei pui le ta nge a chutia test an han kal pui le trak nuwa Christian dan chu lo dik ta nge mai doctor chuan enadin mun chu a that lo hle thu aron shil abdominal obstruction an ti chu lo thlenga chumi omzia chu athil eya piang aril pui emo ril telama chuan alo thleng tla thei lo shim ani chu thil lo om takawang chuan ena chuan anun na hial lo chan thei bok chutia adin mun a that lo zia an hriat ta ka chuan ena chuan han buai pui ngal soka rang taka in sei ngal po chu angai hial mai thei ani nakina chuan doctor chuan ena din mun chu chiang zokin Christy le Kevin te chu ashil fia ena chuan intestinal mobility disorder an ti chu alo nei ani chupai ko nga na thok tu ber te chuan na an thok mu mal thei lo ti na ania chutiang chu ati dam na mai om lo awangin lo inven top chu an ti thei to kaniri chu wang chuan doctor chuan en kol dan te shilin an chuatir le mai angai thua shille chu baka chutiang lama doctor thiam tak om thu shilin an duani chuan pan mai turin alo ron bokani damdoi ina tanga an chua le nu chuan ena chu duat takin an en kol chho chana an ni tin hun man dan po chu an thak shet angai pha bok ena po chu chutia en kolani ta ka chuan amma atak sa chak lo lu tu po alo sia ve ta dewa ma se apum puar chuan sia lama na pan ve thei lo thung ena a chau chuan an rel ru om tuwa Christy chuan specialist mu te chu du in appointment siam te chu han tum thin ma se chu tianga appointment nei mai chu alo ol ai lo hle ani tel mai chuan Christy chu ena awangin a beidong tul mai ena chu hetianga om renga di chuan
raya dai to don lo ti chu a hre chiang hle ani biak in lama chuan ena tan an lo tong trai ve reng thina amai ro chu Christi ber chu andin hmun awang chuan arin na chu atham ral tan me kani ena chuan nuam te taka hring nu na man ve theinan apa Kevin chuan uite a hming Napoleon chu a peya a uite nen chuan ena chu infiamin a thian thaberani amai ro chu uite chuan na chuang lem a siam fo awangin Christi chuan alo hne ve thei hle an fanu ena awang chuan an nu pa po in chunga anin khung deuh chot hian ni bera in haute chu in haungun sot le in andin hmun awanga alom thei ngang lo awang chuan Christi chuan biakin lama pan to ngai hek lo ena u chia Hmeichhe po chuan ena chu angai sakin adin hmun awang chuan alo mang ang ve thei hle a ena indam na achan thei nan alo tong trai ve fo thin ma se andil chung po a that lama pan thei chuan lo awang chuan mol top thei an ni lo ti an shakhiama appointment an nei hun po ngak zo to lo chuan Boston laman pan ta top mai an thlen nu chuan doctor chu an pan vat ma se doctor chu appointment tel lova mu thei ani lo thuan lo shil ma se Christi chu ala beidong du mai lo receptionist ne na chuan hun khir tak an lo paltlang to zong zong chu shil ta vek ena din huna that lo ziate an enkol dan zong zong tenen chuan shil ta vek mai chung thu a han hriat ta ka chuan receptionist po chuan alo khongai ve hle ma se athuani miau lo awangin phalna alo pengot ngambik lova an appointment dei huna lo kal le mai turin alo ti bokani ti chuan beidong le lung chetak chung chuan an nu fa chuan an chuak le ta na a chumi nuwa restaurant lama an kal vele chuta chuan Hmeichhe pakhat Angela nen chuan an in tong ta a Angela chuan Boston mi an ni lo ti chu alo shevat popui chung fan kwal puya te chuan aron som bokani ena po chuan chu ngai dan chu tha lo ti ve hle chu wang chuan ni engemoti chung chu chaman tum ta a an han cham le deuh ta ka chuan Boston a hmun moi tak tak te chuan fangkuala ena po chuan nuama ti tak set sanga tam tak omna an kal phei chuan a hmu chak berani awangin ena chu anui reng mai ani chutlai hmun an tlo zo nu chuan Christi chu alo thu chol ri a chuti lai chuan call hi adong tatlat Dr. Nerko te office lama tang lo ni in Christi hne na chuan appointment chu atuk lama an son ngai sak thei thu an ron shil ta thut mai an lom tak zet Christi po chuan arin na chu tlemin aron tinung vele ta deu atuk lama chuan ena chu doctor hne na hruai ni in test rang te chu an kalpui le ta a Dr. Nerko chu doctor thiam tak mai ania adam lo te chu chon chai pai hle in ena po chuan doctor kianga chu nuam lo ti ve hle bok ma se Christia biak lai ro chuan athu tak mel ta hle ena nat na chu thil serious takani thualo shil vele a athil soiti chian nan alem nen chuan entir thlap bok chutia a entir zo nuwa ena pumna thin chu damdoi chak tak manga anati zia om thayani thua shila ma se chu damdoi chuan ati dam hlen thailo chu damdoi manga an enkol don ani chuan ena chu tharuk dana doctor hne na chuan an kalpui si angai dona checkup te chu nei zia in damdoi chuan side effect anei le nei lo chu endik zia angai don bokani andin mun chuan that lama pan thei tak lova chuan Christi chu a beidong to tak set trong trai mu ta po chuan a cheng thei to meu lo ani a pasal Kevin po chuan Christi din mun tur chu alo hre thiam ve hle Kevin chuan an sum nei dan chu a hria a mi ho satak an ni lo ti le ni tin na thoka chua areng ngai an ni ti a hria ma se ena dam na tura ni chuan thei to pa chua appointment an nei nia zin na sen so tam tak te chu atuak ve tlo mai thin ani chuti lain Christi po chuan pathian laka alom lo hle ti po chu alo in hre thiama pastor chuan biakin lama hun ron mang le tura alo som na po chu alo nar chiang hle ani thlatam vak lo nu chuan ena chuan doctor mu hun alo thleng le ta a
ena chu anu Christi chuan doctor hnen a hruai vat te sang sang te chuan han kalpui le ena chu a thalo zual sau emoti mai turania in lama an enkol chung khan aluak te chu alo hring vek to nge ani ena chu admit ni tange nge in lama a hole theyangem ti po chu ena chu na ring to chia lo a khumbul chia chuan damlo pakhat ama angrual vel cancer na vei hi alo om veya chu nu chu lo tong thamon vele chhongin pathian tri tlat mi tan chuan thi na chu chatua na nun na om na mun lu na kongka kan kik dek chawani ti in alo shila ena chuan thil pe ka tan chi aloketa cross lem om chu a pe bok chumi zan chuan ena chu na chok zo ta meu lo na ati ema wang chuan alo vial ngong mai ena chuan om dan chu ne in alo chaw to hle a ina ho hun chu angak lel tak zet anun man dan anin to ema wang chuan anu hne na thi vat mai chu adu to thu a shila na tor ngai to lo na mun van rama thlamuang taka chol athak lel to tak zet thua shil bokani Christi po chuan afanu chu lo kwa in alo thlamuan ve a chutiang chuan zan hun chu an hmangral vele truck atuga chuan Kevin le ena u nau nu te chuan ena chu tlo ve tumin Boston lama zin ve chu an tumta a ma se airport a chuan aman chungchanga buaina an nei tatlat ama ero chu cashier chuan ena u nau nu tu soya han ngai thak ta ka chuan alo khongai ve ta dewa tho na a thok tur chuan akal tir ta thawani Boston an vathen chuan ena chu an vatlo vat chung kima an han in mule thei chu an lom hle mai pilo fight te chu damdoi ina chuan an nei mi mai ani ena chu hun alo thlen chuan doctor chuan in mang thana thu te alo shil ve loma ena chu naupang psychologist pan pui turin alo ti bok chu baka atam thayang ber hun man pui turin alo cha a chan chu ena ta na damdoi thaber ni wangani in laman thlen nu chuan doctor rawn angin Christi chuan psychologist chu abengal fata ena po chu pon lama a u nau nu nen chuan an lo in fiam ve bok an lo ti fo angin thingkunga te chuan an han lon le nuam an ti ve hle ma se chutia nuam ti taka an omlai chuan thingkung zar chu aron ritarop mai alo tiak chep hi alo nia ena chu in thiar film vata tum ngal ma se chutia a in thiar film na lama a chung koronga chuan atata thup mai le chu thingkung metar som vela sang korong chunga chuan ena chu en so thata bob mai ani a chung ta chu an mang ang mal hle a rang takin chan chuak tu pol ta chu an kovat chung pol ho chuan mei an lo la nei vele zel media ho chu an lo lang le man to chu thing korong atang chuan an da chuak mai theilova ena chuan alu chu so na hle in an au vak po chuan a chang theilo chelo chuan om reng mai ani Christi po chu alo mang ang to hle ti ngai na dang hriat to lo awang chuan thingkung bula chuan han thing chi noka afanu chu chan chuak turin pathian chu adil top to chan chuak tu te po chuan rim takin an la bei ve zel darkar tam fe an bei nuwa ena chu an la chuak thei ta hlo mai ni kho shelo chuan alo oma thi ero ala thilo hlo rang taka damdoi in a hruai ngala ni bok damdoi in lama chuan thilmak deuh mai hi thleng le ta tlat mai ena chu a in so na sat ngai tua chuan hliam te nau ba ka nei om mu ani lova hliam na tak emo ru tiak pakhat ma anei lo thu doctor chuan lo shil ani atlak dan ngai tua chuan chu thil oi om lo tak ani bok ena chu en kol na adon deuh nuwa lo chuak le toin lim takin hunan mang le ta a Christi chuan damdoi tel lovin ena chu a thato hle ti po chu hai ho lo lim takin a in fiam le thei to a puar na selatuk po kha alo re effect to bok nikhat chu ena chuan thing korong chunga atlak laya
athil ton mak tak mai chu anu le pa te aron shil ta hlol mai khatia atlak nu khan engkim mai chu thim vek main chin chang ron hriat le meu chuan ena chu ataksa atang hian ron chuaka ataksa lo let reng po chu mu thei nge nge ani pheng phelep moi tak mai hi mu le a chumi nuwa mun moi em maya hian om ta dai chutlai mun chu ena chuan khoilai nge ani ti po sha thiam mai bik lova amai ro chu chutlai muna chuan ena chu athla amuang le a huan zau tak moi em maya te chuan kalin chhum chunga te chuan kalbok chutia akal lai chuan o hi a hria a pathian o ngei mai chu ena chuan chutlai muna om reng mai chu adu thu te a hril ma se pathian chuan a hun ala thlen lo thu lo hrilin hrisel taka khovela alet le tur thu ero alo tiam ve thungani chutiang thu zong zong an han hriat nu chuan Christi te nu pa chuan makan ti hle ma se zep tlat ero an tum thung achan chu tuman an thu soi chu an oyan rin lo wangani ama ero chu Christi ero chuan ala ring hlel deu an fanu thu soi chu adik chia rengem ti fin fia tur chuan Boston lama bok a hruai le ta a chutlai hmuna chuan doctor chuan makalo ti hle achan chu ena chu soi sel bo khopa dam alo ni tak wangani chutiang thil lo thlen thei dan han chui chian yel po chuan angai na shelo hle a soi thei zong chu thil makani thu chu ani ma se hriat chian hle chu thil mak thlen tir thei tu aron che ti chu ania ena chuan damna achang ta ka wanga aron tlo le ngai to don lo awang chuan atop nan tak tak in mang thana thu chu alo hrin le ta ani an ho don chuan Angela hne na chuan engkim awangin lom thuan hrin le boka ti chuan an ho le ta hun rei lo te hnuwa ena chanchin chu athang ta chiam mai Christi po chuan biakin chu alo pan le towa ta chuan an hun khir tak ton chung chang te chu lo soin television lam chuan an lo cover thap mai Christi chuan athu soi ti top na ti hian ron soya thilmak hi khoi hmuna po hian oma achang chuan kan hriat thiam lo song te na lo thleng thin achangin kan mi ton te hne na tregin a lo thlenga har sakna kan to chang poa min thla thlam ngai lo tu te thilmak chu mangai na ania pathian chu mangai na ani mangai na chu ngaidam na ani bok pathian chuan engtik lai po in kan man lo ani ti min hriat tir thin Christi thu soyan ngai thlak zo nu chuan chen khatin ena chu adam lo na sa hle ti chu an la ring hlel cheu ma se chu thil ni phung ve reng ani ma to zok ma se ena damdoi ina om laya a thian nu kan sar lo om ve pa kha lo dinga ena chu damdoi ina po anat le thuron soin Christi thu soi chu adik vek thuron soi ve le afanu chuan ena wangin hun hnunga thi thlamuan na alo nei pha a pathian chuan a om puitlat ti alo hre thiam to bokani chu wang chuan Boston na tang ena le Christi te hne na lom thu soi turin alo kal fang hi alo nia ti chuan Christi po chuan alo kal wangin lom thu alo shil ve bok a movie top na chuan ena le achung te chuan nun nuam tak an lo mang le towa nitin mai chuan an chunga thil mak lo thlen dan chu an lo hre thiam to bok ole ka video thir tu zong zong te in safai chunga kaloma video dot le akanin mule cheu don nia mangcha fek ole